Khua vang fa chuam hmeithai fapa Chawngliana bung kuana kan lo chuang kai ta e. Enge an dawn chhiar leh nghal mawp mawp mai ang aw. Chawngliana anmahni bumkawia tenawm taka chet lak khumtu Chharkima te ho tui taka mutna lam hawi a che phei leh nghal thauh thauhin Chawngliana liam ta chu Lalava leh Lalfanu ropui chuan hlauthawng ruang reng tak hian an thlir zui vang vang mai a. Tih theih erawh an nei lo dunin khur ruk dar dar loh chu Chawngliana puih theihna an nei rih tlat lo. Lal Ava lah ni selang. Hetiang ang kawngah kher kher hi chuan a puitlin lohna lam tak mai a lo ni bawk nen Chawngliana pawh chuan phutna thinlung hi nei lo hrim hrim bawk a. Hlauhthawnna pawh nei awm a lang miah lo hian Chawngliana lah A phei mawp mawp a, rei lo te a Chharkima te ho ina an belh lunghnuai puk chu a thleng phei titih ta der mai a. An puk tual a han thleng ta chu a han hawi kual that that a, an puk tual a an thing muh lai lian fu mai leh sei tha zet mai a mut bang pawh Hlam thum vel lai mai la nih chu a han melh vang vang a, chutah le han khik deuh sak pah hian a chem chu a pahnih a han ak leh te te in chuan thing muh lai lian tawk tak mai chu a chawi ta tawrh tawrh mai a, puk Bul tanna lai angah chuan han dinpuiin a tung ding ur ur a, tung ding ur ur a, mei vapin a buak ur ur kar a, tui em em mai a, muhil a hnar bawrh bawrh mai. Chharkima leh a hote mutkhawmna lam hawi ngei mai chuan. A tluk lut a, a nam lut a ni ber zawk ang chu. Chu thing tlu lut chuan delh fuh zawng a nei chiang a, chu mai bakah a lo la ling tha ve fe a ni ang chu. Puk chhung atang chuan le na tuar ṭe thawm a rawn chhuak nasa in chiau vawn vawn thawm leh a hra lutuk a hra lutuk enge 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 eng thil nge ni ta tia rak nawk nawk thawm A rawn chhuak ring nasa hle mai a, chutah le hmel chhe ho in ral thuam chu rawh u tih tuar pah hian a lu lak chem a ding leh vei a hum vah chungin Chawngliana zuang lut ta rawih mai. Meiling leh thing velina a delhna avanga tal buai nuai nuai Chharkima leh a hote lam hawi a dawk phei nghal zawk mai a ni a, Chharkima kher kher zawng. Chawngliana'n a hmel hmai a chian teh kher bawk a, han zuan luh zawk pah hian Chharkima leh a lo ding hnai pakhat chu an bekah ve ve han chhuk sak zawt zawtin pakhatin a a rawn rin bawh ve lai tak chuan a bekah a lo chhut sak ve leh nawk mai bawk a, che leh tur an awm lo, an hlawm chiang tlang hlawm khawp mai. Chutah le midang la tal buai nuaih nuaih karah Chawnglian atan zawng mihring ding tawh phawt chu a hmelma an nih miau avangin harsatna a awm ve tlat lo. Chharkima naute tan Chawngliana ber hriat hran thei a nih loh laiin Chawngliana'n a lu lak chem pahnih an vai Ri fawr fawr mai chu e. Hmelma ho lu chu a per hian a per ta nawlh nawlh mai a. Na tuar mangang au thawm kara insaseng tuma chet la pakhat chu a rawn dawk chhuak ta zawk mai. Chu lo chu nungdama ding tur reng reng an lo awm tawh lo va, chu ngei mai chu Chawngliana chuan han um zui nghal phatin Chawngliana lakah zawng tlan thui harsa hle ni tur a ni. Chu mihring tlan lai a han um chu a han zuan zawk mai a, a hnung zangah tak mai chuan an tlawh dawt mai a le. Chu pa chu chiang lutuk tak mai a, a hma zawna thingah chuan intauh burin a ri no chawk a, A hlawm zui tawlh rualin Chawngliana'n a thlen chilh hman der a, a lu leh a taksa a hrang zui chiang khawp mai. Thawmna tak mai hria a, eng thil chiah nge thleng a, Chawngliana dinhmun tha din leh din loh pawh chian ve thei lo tu Lal Ava leh Ropui hlauthawng tak mai hian an inkuah tawp tawh a, Ropui zawng a hmeichhe nihna a lang deuh nge Lal Ava chu mawi leh mawi lo pawh dawn lo hian a kuah chawt tawh mai a ni. Chawngliana'n tlanchhe ber lu a han laksak leh takah chuan Na tuar ṭe thawm hriat tur a awm tawh lo va, chulai hmun chu reh ta duk mai. Chutah, Lal Ava han dak chhuakin Changliana in zo tak mai a, puk lam hawi pawka rawn kir leh thauh thauh mai a han hmu chu thaw huai mai a. Zan thim hnuaiah mahni selang Changliana pian chu Lal Ava hian a hre chiang ve tawk em em mai a ni. Lo ral thlir vang vang tun nih avangin Lal Ava pawh chuan Lal fanu engkim a ching fel tawhin ka hria. Saw, Chawnga chu him damin a ding mek e tiin a kuai dak ta thuai a. Lal fanu zawng a la khur ve nasa hle a, Chawngliana ngaihtuahna lian tak mai a neih laiin a tlu ang tih a hlau zek zek mai a ni. Reilote ah Chawngliana ngei mai chuan Chharkima leh Chharkima chu a ke rekah man sakin puk atang chuan puk tualah chuan a hnuh hian a rawn hnuk chhuak ta hawn hawn mai a. Ngawi renga inhersan hmakin mi pahnih a chhut thluk te bawk mai kha. Rawn hnuk chhuak leh zui rawn hnuk chhuak zui leh hawn hawnin ngawi reng hian chet a la mawlh mawlh mai a, an kut leh ke zawng zawng a han phuar sak vek hnu chuan Lal Ava leh Ropui awmna lam chu han hawiin Ka u lo chhuak tawh rawh u le, engkim ka ching fel tawh e, hlauh tur pakhat mah awm tawh lo ve, Lal fanu kha rawn chhuahpui tawh phawt mai teh a han tih lang lang takah zawng rang tak mai hian Lal Ava leh Ropui pawh an rawn kai hnai zui ta thuai a. Chawngliana chuan hmanhmawhna tel map lo hian mei chu a han chhawm tha leh zung zung a, reilote ah chulai hmun chu mei alh chuan a en leh ta pup mai. Puk lamah erawh mi ruang an let pheng phung mai leh nghal a. Chung zawng zawng te chu Ropui chuan a melh kual den den ngam tlat mai a, Lal Ava leh Chawngliana'n hlau a khur zui zawih zawih tura an ngaih laiin Ropui chuan hlau viau ang hian chet a la ta tlat lo mai a, Chung mite chu hmuhnawm ti thlir hian a thlir ti tih ta zawk tlat a ni. Lal Ava zawk chu nihna takah chuan inthup teh mah se lang, a kimki zawk deuh tlat mai ni hian a lang a. Puk chhunga ruang lam reng reng chu ngaihsak tawh lem lo hian Chawngliana lah chuan ti ta u, mei hi rawn hnaih rawh u, engmah venthawn tur awm tawh hauh lo a nia. Ka u silai kha erawh Hman mai theih turin lek kawh reng ang che, a han ti thum dat dat a. Lal Ava pawh han inthing harin mi ruang hlava khur tur chi ka ni lo e tiin a rilru a insiam ve mawlh mawlh bawk a. Chutah phuar be a awm mek te zinga mi Chharkima ni khaw hre mumal lova lo la awm reng mai chu Chawngliana ngei mai chuan an hnaih zui nghalin an kiang hnaih a, tui thawla tui lo awm chu a han ban nghal zat mai a, Chharkima chu awlsam taka thih tir a tum hauh lo a ni. Hmanhmawhna tel map lo hian Chharkima hmaiah chuan tuisik chuan a theh zui ta that that a. Chutia tuisik vawt ngel ngawlin a a hmai a han theh that that takah zawng Chharkima pawh a rawn che tial tial a, a mit chu rawn phu dar darin reilote a rawn harh zui ta. A han harh phat chu meng buai nasaiin a ngaihna hriat loh hmel fe mai a. Rang tak maia han thut chhuah ngawt an tum chu a kut leh a ke nghet lutuk tak maia phuar vek a lo ni si a le. Chutah harh chhuak thut tih hriat tak maia han hawi chhuak vatin amah hnaih te maia Chawngliana te pathum an lo ding reng mai a han hmu chu a harh chiang mah mah tawh a niang, a hmel hmai chu a inthlak nghal hlawk mai bawk a. Hlauhna in a man tan der a ni tih hi chiang khawp. Hnai lutuk tak maiah Chawnglian an zuk bih pah hian i harh chiang tawh maw Chharkim an ti thum chhak mai a, a chalan pen sak zui lawlh mai zawng Chharkim atan sawi tur reng reng a awm lo. A dinhmun chhiat zia chu tuma hrilh chawp hi ngai tawh lo hrim hrim. A meng bial kawk kawk a, a ti ril a khur nghal lo thei lo. Nang, nang, nang maw? A rawn ti bah ta nawk nawk mai a. Chutah le a biang chu a ri ta sawk sawk mai a. A bianga theih pa tawp mai a rawn beng siah siah tu chu tu dang a ni lo, Lal fanu ropui ngei a ni tlat mai a ni. Chawngliana leh Lal Ava lah chuan dan an tum hauh lo leh nghal a, ropui lah chuan ṭe thawt thawt chung hian mi tenawm pa, bum hmang pa tiin a beng sawk sawk mai a. Chharkima hmui atang te, a hnar atang te pawh chuan thisen thar lam tak mai hi a rawn chhuak zaih zaih mai a ni. Han bei let leh han tlawh let tur tak ngial pawhin chet a la thei der si lo va le. Nakin deuhah zawng Lal fanu ropui chu a hah tan a ni tih hriat tak hian a kut thlak pawh na lo ta hle a, chu ve leh Chawngliana chuan lo chawl hahdam tawh rih rawh le. I thinurna zawng zawng tuna i ben reh vek mai zawngin i khawngaih hlauh dah ang e tiin a va kuah hrang ta thuai a. Lal Ava pawn silaia lo tin ran chung hian Lal fanu ropui chu khalaia kha tui a awm e tiin an lo kawh hmuh zui thuai bawk a. Chharkima erawh nula puitlingin a duh tawk mai a, a ben hrep a nih avangin a na thawkhat a niang a kun chal mai a, a sir tluk ngat mai a, rawn thu chhuak leh tur pawh awm mai bik reng reng lo. Thinurna leh tlawm lakna tinreng intuam mup mup bawk mah se lang tih thei a nei lo. A rilruin a lo dawn thui tawhin ropuina rama leng tura inngaih vei tehlul nen an hlim chhung a rei lovin tun dinhmunah zawng dama chhuah inbeiseina reng reng a nei tawh tlat lo. Ngawi reng hian Chawngliana lah chu an sir mai a, mau lo awm chu Kut zungpui tia bawr vel a niang, a han chhawk zawk mai a, a bul zum lam chu han suih zum, a bul chhah lam chu han suih zum te te in Lal Ava kutah chuan an pe a, Ka u, khang mite kha tui a theh harh pawh an phu lo ve, hei hian lo chhun harh lawk mai ta che maw, chhun zawt zawt ang che, Tim reng reng suh, insum reng reng suh ang che, tiin a han hmer deuh deuh salh mai a. Lal Ava thisen lum chu koh chhuah sak a tum ni hian a lang tlat mai a ni. Lal Ava pawh chuan i he lova chu mau zum ver vawr tak mai chu lo ban vai lo ban ve nghal chatin nikhaw hre lova la awm reng Chharkima naute pahnih chu a han thut chilh a, an taksa a rem lai laiah chuan A chhun ta zawt zawt mai a, thihna tham tur khawp chuan a chhun thuk duh bik tlat lo. Chu chu Chawnglian a duh dan pawh a ni hrim hrim a. Chung mite pawh chu an thi dang rei lo ang reng khawp mai. Na tak tuar tih hriat tak mai hian an rawn ṭe chhuak ta ṭhawt ṭhawt mai a, an meng val pawp pawp mai a ni. An pang hmun hrang hrang aṭang chuan thisen hi rawn hnam nghal zawih zawih a. An dinhmun erawh an hre chiang khawp, phuarin an awm tlat mai bawk si. Lal Avan duh tawk a han ngah meuh chuan an taksa chu na lo lai vang ta khawp mai a, thisen pawh a chhuak tha duh viau mai. Lal Ava phur laklawh lah chuan Chharkima malpui chu a va chhun chik zui leh ta mawlh mawlh mai a, Chharkima pawh a leng mar awt awt mai a, nasa taka tal thei ni se lang zawng a tal nasa khawp ang. A inlak chung nun vei teh lul nen a ṭe ṭial ruan ruan mai a, duh tawk tur leh amah chu that nghal mai turin a rawn ngen nghal chul mai bawk. Chu ngei chu Chawngliana beisei a nih miau avangin Chawngliana lah chuan Khai, tunah mai chuan thi nghal lah la ve a, thih nghal hi i phu tlat lo a ni, tiin A nui sang mai a, chutah amah vek chuan Chharkima naute pahnih chu an kut ke phuarna chu han phelh sak mawlh mawlhin, In kut ke phuarna ka phelhna chhan hi chu. Tih tur pawimawh takin neih vang a ni. Ngawpui chhungah hian tlan chhuah tum buai hauh suh ang che u. Chawngliana lakah tumah nungdamin an chhuak ngai lo ve. Tikhan kal rawh u, tiin an puk lam hawi chuan a nawr kal ta hmiah mai a. A fei a hum vang tawh a. Chharkima naute pahnih tan la Chawngliana thu awih mai lo chu tih theih dang awm tawh hek lo le. An riahna puk tui taka an lo mutthilhna hmunah ngei chuan hruai kirin khang ruang te kha a mal te te khan zawn ulang kan thlang lamah khuan kham a awm. Chutah chuan in theh liam vek tur a ni tiin aw han chhuah thum dat dat mai a. Lal Avan mak tiin Chawngliana melh lo thei lo, a chhan pawh engtin nge chu laiah chuan kham a awm tih a hriat theih tih chu a ngaihtuahna luhtu a ni lo thei lo tlat mai a. Chawngliana'n heng zawng zawnga a hriat theihna chhan hi chu tlai lamah khan Chin ka va bih zawk ang e ti a, Lal Ava mah maia dah a kalsan tum a kalsanah khan Chharkima te bu khuarna thlang lawkah chuan kham sang zet mai a awm a ni tih thing zar atangin a zuk hmu lawk vek tlat tawh a ni. Chung mite pahnih chuan Chawngliana thu chu zawm lo thei hek lo le, mi ruang chu an zawn chhuak ta nawlh nawlh mai a. An thiante ruang kham a zawn liam. Kham lama zawn liam a paih a paih tu an han ni ngat mai chu hrehawm an tiin an taksa te lah chu na lo lai reng reng a awm lo leh nghal. Chutah le Chharkiman ruang an rawn zawn mek chu lo melh rulh rulh zelin Nakinah zawng le ruang hnuhnung ber an rawn zawn chhuak ta. Chu ruang chhar kim an an hmu chiah mai chu e. A nau ngei mai kha a ni, a chhang chiah kha a ni tlat, chhar lian ngei mai kha a lo ni tlat mai a. Chu ve leh thin ur tawpa au chhuak tuarh tuarin Chawngliana chu a an chhia lawh bawrh bawrh mai a. In mal bei a, a cho nasa hle bawk a ni. Chawngliana lah chuan, E, hmanhmawh mah ta che, hun kan la ngah em mai, i duh ang chu i hmu ngei ang le lo ti awlsam then mai leh nghal a. I nau kha ka lo that tel palh a ni maw? A, ka lainat hle mai a, Kha a nau kha la en kham lo vang, a kiangah khan han dinpui zawk teh ula ti zui leh nghal a, Chharkiman a nau ruang an melh thin a. Thinrim luat avang zawkin a mittui a tla hial a, a inseh ruh nasain a khurh hian a khur dawt dawt mai. Chutah Chawngliana chu nui deuh kar kar chunga Chharkima lama han pen hnaih pah hian, I ṭah dun ang hmiang, tun dinhmunah zawng ṭah tu ngah dawn lo viau mai leh nghal a, kaihthawh leh te pawh kan tum chhin dawn em ni? Hei, a nghawng pawh a bun loh deuh hlek mai hi maw? tia a han ṭhut chilh ngat mai chu. Chharkima thin ur a zualin a au hian a au tuarh tuar tawh mai a ni. In hlim chhung a rei lo ve em em e. Eng pawh ni se lang, in thihna hi tawpna ni dawn reng reng lo. Khawi khua leh tui nge in nih hi ka hre chiang em em tawh a. In khuaah ngei ka va kai ang a, i chhungte pawh ka va mang vek law law dawn, chu chu hre reng rawh. I tenawm dan a thuk em mai a, A bul ber chu i nu leh pa te an nihna lai a awm ang tih ka ring tlat a ni. In unau rawn thawk chhuak in nihna ah pawh hian in chhungkua in sualna lam kawngah in tang rual ang tih ka ring tlat. Chhungkaw tenawm takin nih avangin thah mang vek in ngai a han ti chu Chharkima hmel hmaiah hlauhthawnna a inlar zut zut lo thei lova. Ka that ang che, ka that dawn khawp che, mipa taka inbeih chu i ngam lo vem ni? tiin aw han chhuah leh kuk kuk a. Chutah Lal Ava chuan, Chu, Seilian atan chuan i rinawm ve hle mai maw? A, engpawh chu ni se, i dam ve reng hi a tul dawn reng reng lo va, rei lo te a, i thi dawn a ni tih hi hre phawt mai teh. Eng pawh ni se lang kha ruang tenawm pawh kha zuk theh liam leh phawt mai teh u tiin a rawn inrawlh ve ta zauh a. Amah chuan ruang zawntute pahnih chu silaiin a han nawr kal nghal zat bawk a. Chutia Charliana ruang zawna. Thlang lam an pan leh mek lai chuan intiam rual, inthurual tih hriat tak mai hian an ruang zawn lai chhar lian a ruang chu an theh sawn nawlh a, a zawntute pahnih chu le ngawpui chhung ngawpik lam hawi chuan an theih patawp a chakin an tlan ta thut mai. Chu ve leh Chawngliana chuan, Ka u, kap rawh, han tih tuarh pah hian a dawk hian a dawk nghal zawk mai bawk a. Thui pawh tlan lem lo hian a fei chuan khawh chhuak nghal zat mai bawk. A tumpa chu a hlah lo chiang hle a. A fei chuan thil tlang zawkin an pia thingah chuan a mihring chawp chuan a kilh bur ngur mai a ni. Lal Ava silai hum lai pawh chu a puak nghal thuai kha a ni bawk a. Ngawpui chhunga tlan lut mek. Pakhat zawk chu a malpuiah tak mai hian a ver a ni tih hriat tak hian a hlawm zui nawk mai bawk a, amah Lal Ava pawh chu a thisen a lum tha ta hle a niang chu, chak lutuk tak maia mi kah hliam pa lam hawi a tlan phei buan buanin a chhip sama tham lawk a, a hnuh hian a rawn hnuk kir ta hawn hawn mai. Chharkima zawng lo thu chhuak tawhin thinurna tinreng hian a buah tup tup a, chu ai thinur leh chuang dan chu a hre tawh hauh lovang tih tur hi ni tlat. Chawngliana leh Lal-ava chu inmal beihpuia lo la cho tuarh tuarh bawk a. Lal Ava mi hnuh pa in na zet mai hian engtin tin emaw ni Lal Ava chu a rawn tlawh ta vak mai. A ke na lo lam in a rawn tlawh a ni. Lal Ava pawh hlawm nawk mai a, chuta rawn ding chhuak leh zet chu hmel hmai a danglam chiang lutuk tlat. Rang lutuk tak mai a, a chempui chu han phawrh in a zuan phei zawk a, a sat ta bawrh bawrh mai a le. Duh tawk a ngah meuh chuan amah pawh thisen in a bual nasa hman viau mai a ni. Chharkima lah chu a lo la rak tuarh tuarh reng bawk nen ngawi reng hian Chawngliana'n Chharkima kut leh ke a phuarna chu a han phelh sak a, I chem ngei kha han hmang ta che maw? A khawih ber kha nge tiin an chem a hui khawm sak chun kawk zauh mai a. Chharkiva pawh thin ur lutuk tak mai a rawn ding chhuakin ama chem ngei mai chun la chat mai a. Nau chahai i thi dawn khawp phuba chu lakin a awm ang tih leh Chawngliana lam hawi a rawn dawk zawk chu rual ta nghal a. Mumal nei map lo hian Chawngliana chu a vai hian a rawn vai ta buan buan mai. Chawngliana lah chuan a lu lak chem pawl a phawrh eih lo. Awl ai awm te te a lang hian a lo eu zauh zauh a lo thle zauh zauh a. Nalh zet zet hian Chharkima chem leng vel chu a bum zauh zauh mai. Ropui a lo ṭe leh ṭhat ṭhat ṭhin a, nakin deuhah zawng Lal Ava chuan, Taia, duh tawk thuai mai teh, hmeichhia kan zinga awm hi maw? a rawn ti ta chu. A ni maw? tih pahin tawlh kual chung zel hian a lu lak chem pahnin phawrh chhuak mai a le. Chharkima'n thin ur hmai sen pu teuh chunga'n bawh leh buan buan chu a tih fuh loh len ber a ni ta. Chawngliana'n nalh lutuk tak mai a, a vei lam zawk a, Chharkima chem chu lo dang leu zauh pah hian a bekah tak mai chuan a ding lama chem hum phek zawngin an hem pawp mai a le. Chharkima chu a zawi hnawk a hlawm nghal tawlh mai bawk a. Thihna tham zawng a ni lo tih hre chiangtu ni bawk a, mahse che leh mai tur a awm rih tlat lo. Han nui deuh sak chung hian Chawngliana chuan i beih tham tak tak tawp mai si lo va maw? Ti hian i hun tawp lam chu lo hmang phawt mai ta che maw? Tia han thut chilhin a tawk ta viau a ni lawm ni? U Ropui, lehlam han hawi phawt mai ta che maw? Tiin Lalfanu Ropui chuan melh zauh a, ani lah chuan lehlam hawi a tum der si lo nen hmuhnawm ti thlir hian a thlir tlat a ni. Chawngliana han khi sak a, a hmaa a mau sah tawh. A la suih zui loh lam, suih zum loh lam lai chu han banin tawngchen bawr vel hian pahnih a han siam leh te te a, tlu zawi ngawih tawh mai. Chharkima chu han hnaih leh ngatin hmelma chu hmelma enin ka en thin, khawngaihna i phu thlawt lo ve nang hian, tiin. Chu mau chang tha ve tawk tak mai chu a malpui tawn tawn ah chuan an kheng tlang ta teh reng a nih kha. Leiah chuan a kheng bet hi ni ta ber mai a, chutah Chharkimana tua ṭe thawm rawn chhuak chu nasa tak a ni, nasa tak. Helaiah hian kan zep lawk ang a, thenkhat ten an nun rawng mah mah thin, i pasal tha te hi an ti fo thin. Nia, hmelma te laka khawngaihna lantir chiam laia hi ka pasal tha te zia hi ni ve lo aniang, Chawngliana pawh rawn ni leh dawn tlat a ang riau mai. Chutianga na tawp tuara Chharkima chiau vawn vawn lai chuan a i nunna em zawng han laksak che chu ka hreh leh deuh e a, tikhan i dam chhuak thei a nih chuan lawm takin i nun i lo hmang tawh dawn nia aw tia Lal Ava chu han mit mei zauhin Lal fanu kha kal kian pui lawk teh a ti ta nge nge a. Ropui duh lo chung Lal Avan a kuahsawn mek lai chuan Ropuiin ka hmu ve duh a rawn tih takah zawng a ni aw tiin Chawngliana'n a chem a ding leh vei a mi an vai tawn leh zawk chu e Chharkima ban rek tawn tawn chu a thlawk ban rek tawn tawn ah chuan a chhawk zawk zawk mai a le tikhan kha kha i hlawh hmuh zawng chu ni e. I ropuina tur rohlu tak chu kan kutah awm ve leh ta e, min bum kual rei bawk a, tikhan i dam chhuak thei hlauh a nih chuan khawi hmunah pawh hmuh che i lang ka nun zui zel dawn che nia tiin a inhersan zui ta hmak a, Chharkima erawh na tuar a ṭe thei pawh awm tawh lo. A vial hian a vial ngawl ngawl mai a, a ke lam lah chu a che thei tawh der bawk si lo nen. Ropui hmel hmai berah chuan rap hmel pawh hi pu reng reng lo lai chu a mak danglam ang reng hle a, Lal Ava zawk chuan a ner khum sak sak zawk a ni. Khai le, i insawn phawt mai teh ang u le, tiin Lal Avan Chawngliana fei a lo va chhar chu Chawngliana kutah chuan a han hlan zui zat a, meichher nen hma lam a pan tak nulah zawng Chawngliana leh Ropui pawh chuan an zui ve mai bawk a, Chharkima Chharkiman a tin tuar a, rum kawk kawk chu a melh pawhin melh zui tawh lo hrim hrim a. Chharkima naute ho chem vel zawng zawng te chu laksak vek loin heng te hi zawng mamawhna a awm leh thin. Tui ek ral mai mai atan chuan a uiawm e. Kir leh lama lakah kan dah mai dawn nia tiin an ak ri ta rai rai a. Tui thatna lai an han thleng a, an han chawl muang te te a, Vaibel Chawnglian an lak kai mek laiin Chharkima zawk erawh meichher nen thingfawmin lo vir buai ve par par thung a. Reilote ah mei rawn nun zui thuaiin an awmna lai hmun lah chu a lo rem phian mai bawk si nen Ropuii chu hahdam hmel tak mai hian lung nghengin mei hnaih laiah chuan a thu awn a, a thu thluang vei diai mai lehnghal a. Chawngliana leh Lal Ava chuan melh thin a, a hmelah chuan a lawm a ni tih hi hriat ngawih ngawih bawk. Lal Ava leh Chawngliana pawh tuiah te chuan han insilfai nawk nawkin thisen kai niau nuau a awm reng mai chu a nuam an ti bik lo te pawh a ni mai thei a ni. Chawngliana chuan Ropui chu han melhin, Ka u, Engmah i ei ni la in lo tiraw? a han ti ta chu. A ropui pawh chuan a buk khum nghat mai a. Ni e, Lalpa pawh ka pa ti ngat kha a ni bawk a. Ropui pawh hi ka u tiin a ko ve mai a chang leh u Ropui te ti nawk nawk bawk a. Engmah la ei lova ni tiin han hriat ve leh rang tak hian Chharkiman chet ni nang. Lal Avan chet han la thuai thuaiin chaw chhum zui ta sawk sawk a, sakhi rep an lo la nei bawk nen. Chaw an han hmin a, an sakhi rep han thuk thawlh nen a, Ropuiin chaw han kil tur chu amah maiin bar duh hek lo le. Lal Avala chuan ka ṭam tawh tlat lo a ni, Chaw chakna reng reng ka nei lo a ti mauh mai si a, a ni aw tiin Chawngliana bawk chuan a han kilpui leh a, a nei zawng eng hunah pawh hian chaw ei se lang a ei teuh thei mai zel a. Hei hi vanneihna a ni pakhat awm e. A pang ber Chawngliana thu thuin an awm ta maw tih mai tur hi a ni a, an hma lam hun tura pawh Ropui leh Lalava chuan ruahmanna han siam ngaihna pawh an hre chuang lo. Chaw an han bar fel a, Chawngliana'n vaibel an pak talh talh a, Kha, U Ropui, i pak ve duh em? I kam a chhe viau mai thei a nia, an han ti chu ni pawh chuan a lo ban ve mai bawk a. Chutah Chawngliana chuan, Eng pawh ni se lang. Tun atanah chuan kan mamawh hmasak ber chu mut a ni, mut chawlh kan mamawh rih phawt. Kan awm zel dan tur chu naktukah khawvar lamah beng tharin kan ngaihtuah dawn nia. Taksa chau chunga ngaihtuahna sen vak hian ngaihtuahna tha tak a paw chhuak ngai chuang reng reng lo. Mut lam i awn phawt mai ang aw tiin aw han chhuah thum bal bal a, hnialtu a nei lem lo bawk a. Ral ho Pawnthuah, thisen kai lo ang ang te kha eng emaw zat an khawm bawk nen chung te chu han phah nawk nawk in Ropui kianga ni nang Chawngliana kianga Ropui chu a mu than mai a, ngampa tak maia Chawngliana chu han nek si tel tel in Chawnglianan a han fiam pah zauh mai a, mi nel viau suh, ka khawih che hlauh dang che an lo ti fiam chu. Ropuiin a lo hlau lo nasa mai, ka khawih chhiat nghal zawk lo che a, tiin a nui ta ar ar a. Chutah amah Ropui vek chuan khum zovin kan awm danin min han hmu ngat se lang zawng aw, min thik khawp ang mawle. Khum zovi, mipa te intih theih khum em em thin leh mipa te chhaih kual thin tu kha I lakah chuan a tui ral miau mai si a, a duh nasa hle che a ni tih hi ka hre chiang teh mai a nia aw, tiin a titi tui a titi berh berh mai leh nghal a. An hun tawn vel chuan an mut a ti chhuak vak lo a ni tih hi hriat reng a ri berh berh mai a, Lal Avan a rawn zawm takah phei chuan Lal Ava nen an titi zui ta mawlh mawlh mai a. Chutah Lal Ava chuan ka dam chhung nia milu khai tumin tum khat chet ka la tawh a, Chawngliana nen kan intawn phah a, milu hi khai leh ka inring tawh ngai reng reng lo, ka mihring pui nunna ka han la leh ta ngat mai chu ni a. Milu khai thei dinhmunah chuan ka ding chu ni ta reng mai a han ti chu Chawngliana pawh a harh chhuak zawk mai a, Khawvar lamah zawng Chharkima ruang theh thang pahin Chharkima luvun chu hihsak a tum ru ta rauh rauh a, a u chu milukhai thei dinhmun a dintir tum tharna lian tak mai a nei zui ta. A zam chu i zam chhe em lo maw? tia Chawnglianan a han be leh zauh erawh Ropui Beng hriatah zam nih zawng a lo duh aw kawng lo mai. A zam lah lo ve, hmel ma that ngam lo khawp a. Mi dawi zep ka nih ka hre ngai lo ve, a han ti ve pang pang a. Umm, eng pawh ni se, kan titi laklawh chuan kan harh reng dawnin ka hria. Muthilh tum ang aw, tiin Ropui chuan kuah vei thak a, Awi Chawnga a tih hliai laiin Chawnga chu a lo chhing fel der tawh a, rei lo te tak tak a ni. Muhil, tui taka muhil thaw sek sek thawm a rawn chhuah zui ta der mai chu. Ropui leh Lalava chuan inbengkang ar ar hian an melh a, Awi a muhil tak tak nia, tiin Ropui chek tlak tlak laiin Lalavan mi mak a nih kha mi mak tiin a rawn tui hnih ve bul bul bawk a, an han mut reng reng takah zawng mut chhuakin a rawn zem ve chiai chiai ta a ni ang. Tui tak mai hian an muhil zui ta bawrh bawrh hlawm a. Chawngliana zawng a dan ngai tein khuante vikah a harh leh vah tawh a, ngawi reng leh thawm dim tak mai a han tho chhuak them themin Chharkima An kalsanna lam chu pan nal nal a, Chharkim an kalsanna hmun an va thleng chu a ni zawng a lo thi chiang tawh bal bal khawp mai. A lu vun chu han hikin a han ak tha vat a, Chharkima ruang chu ngawi reng hian kham lamah chuan a hnuk liam a theh liam zui ta daih a, an riahna hmun a va thlen ve leh meuh chuan. Ropui leh Lal Ava pawh lo tho chhuak tawhin Lal Ava'n ei lo rel zui khat khat tawh a, chawnga kir leh chu lo melh zawkin tumbu leh eng ilo vel han melh pah zawk mai teh a, kan sarep neih te hi kan ren ve tan a ngai dawn tlat. Kan thawk thawlh zel zawngin min daih hlo hlauh dah ang e, a han ti chu. Chawnglian an aw, engai ren teh chiam le, kha silai i kawl tawh a, kalkawng kan ei tur te chu nangin min tum sak zar zar tawh ang chu maw, ti reng pah chung zelin a han hawi kual that that a, ngawi reng a han tek chhuak nalhin nakinah zawng. Tumbu a rawn ak kir leh ta ruih a. Lal Avan phur tak maia Maubura sarep nena sawhbawl han siamin a inruahman lawk tha bawk a, hmarcha nen chi nena thawk chhuak thlap kha a ni bawk a. A duhthusama ei rel a han peih an han kil zet zawng. Ropui tui ti lutuk chuan, Hawh u, hmanhmawh lo law law ang u, Ramhnuaiah chaw ei a tui dun tih zawng zawng a thleng dik a nih hi maw tiin a pir pak pak mai a. A ei tui lutuk leh a hmawm lian thei lutuk chu a helh lo chauh zawk a ni. Tukthuan te an han bar fel a, engtin nge ni ang le tia Lal Avan Chawngliana melh takah zawng Chawngliana'n a rilru a ruahman lawk la a lo neih chu a sawi chhuak ta dap dap a. Engpawh ni se lang U Ropui, i hriat tur pawimawh em em mai chu tiin khua an chhuahsan dawn a. Ropui nu leh pa a biak dan chungchang zawng zawng te chu han sawi dap dap in, tin a pasal hual tena khua an kai dan chungchang zawng zawng te, khua a buaina te nau an neih dan chungchang te pawh chu an sawi dap dap a. Ropui pawh a hmel a inthlak zut zut mai a ni. Kan Lalpa ngeiin a ni, i pa ngeiin a ni, inneihna zawng zawng pawh vai thiat vek tu chu ka fanu chu him dama in rawn kirpui leh thei ngat a nih chuan a duh a nih chuan pasal a nei ang a, pasal a nei duh lo a nih pawhin a leng tar thak mai ang a ti tlat tawh asin. A rilru a thlak chiang hle a ni, a han ti chu. Ropui pawn chiang tak mai a Changliana chu han melhin, Ka pa chuan lem a chang mai mai a ni lo maw? A rilru thlak tak tak em? a han ti leh ngat a. Thlak chiang teh reng mai, a rilru a thlak tak tak a, a thusawiah khan a din ngei pawh ka ring. I nu pawhin lo tui hnih ve in, e Chemi chu in rawn hruai kir leh a, dama in rawn kirpui leh thei a nih ngai chuan a duh phawt chuan a leng tar tak tak ang, a duh leh khabe te pawh zuah rawh se ti a han ti kher kher chu. Ropui nui chhuak hawk a, ka awih em em lo e tiin za tak mai hian Changliana beng chungin a nui ta ar ar a. Tak takin i pa chuan i nu leh i pa te chuan dam a hmuh leh che hi an duhthusam a ni a, chu chu thlen dik tir ngei pawh kan duh bawk a, tiin a ruahmanna nei ang ang te han sawi leh dap dap a. I pasal hual lungsei lam mite lah khan kan lalpa ber pawh kha an rawn nau em em mai a. Ngam loh chalah chil an rawn hnawm ve hlak a, kan pasal tha ten an thai mual pho ta chu nih kha maw, a khua leh khua anga indo zawng engtik khaw tikah mah an ngam ngai dawn reng reng lo tih kan chiang a ni. Han ti leh dap dap in eng pawh ni se lang ti hian i ti phawt mai ang u aw. A tih mek laiin ropui zawng hmeichhe hnukno tih takah Ka nu leh ka pa te rilru chu van hreawm dawn em? Anih chuan khaw lamah kan kir leh nghal mai dawn em ni? Tiin a inpeih ti tih nghal der a. E khai khai, kir leh nghal mai lo ve. Kan kir leh nghal anih chuan kan tan a pawi thui thei lutuk a nia. Ka pui vek cheu tih hi in hre ngei ngei dawn. Ka u ava tan pawh pawi thui lutuk thei dawn tlat. Ti hian i ti ang, i pu te khua chu kan pan nal nal phawt ang a, U Ava hian a kawng chin ka hria e, a ti bawk a. Tichuan, i pu te kiangah pawh chin chhuakin kan hrilh vek ang a, i pu te khua atanga hruai kir leh che angin kan lang zui tawh mai dawn a ni, a han ti dap dap chu. Ropui pawn thil awmzia a hrethiam chiang ta a ni ang. Lal Ava hmahruaina hnuaiah ngei mai. Ropui pute khaw lam hawiin An inzui chhuak zui ta thuai a. Chawngliana ruahman anga hma lam pan zelin karah zanhnin riah meuh chuan an inpawh tlang em em tawh a, Lal Avala miin la muk chi a lo ni kher kher nen Chawngan fiamtea a nei bawk si a, chu chu ropui lawm tawk hi tling thin em em mai a. U Ava zawng val upa ni tur apiang hi i nih hmel hrim hrim tih hian a nuihpui chiam chiam zel. An silai neih thar te lah chu Lal Ava chuan kah a zir deuh reng a, chu mai bakah rang taka silai zen han thun leh dan te chung zawng zawng te chu Chawngliana'n a zirtir tlauh tlauh mai a ni. Chawngliana tan zawng eng hmanrua mah hi zir chawp a ngai ve lo emaw tih mai tur hi a ni a, a nal nghal em em zel mai hi a danglamna a ni lo thei lo a ni. A nihna tak a nihna takah chuan mipa pangngai tan chuan silai zeizia zawng rei tak han zir tur hi a awm lo hrim hrim mai a. Lal Ava pawn silai kah chu a hnehsawh tawhin a lek lam nuam a ti tawh hle mai a. Ropui pute khawram chin pawh an hnaih fel ta viau mai. Silai nena Lal Ava pawhin pu chhuak leh vauh vauh tawhin Sakuih Sakuh a kap tlu hlauh mai pek a. Sakuh nena han kir leh zet chu ropui lawm tawkin tling em em khawp a. A sa lah chu a tuiin a thau tha zek mai nen. An so nghawr dat dat mai a, a rim ringawt mai pawhin mi a pawt zar mai a ni. A hmul a ni ber tawng chu awlsam zawngin sakuh tih hian kan lam mai zel a, an pawt chiam mai bawk a, khawkhat lal fanuah chuan sakuh ngah pawl takin i dawn ta a nih kha tia fiam nan tak mai a hmangin Ropui lah chu a nui ar ar reng a, thla hi ngam em em mai a ni. A kut hlei chi a lo nih zia lo lang zui ta tlat mai a. Lal Ava mei ṭhem kun kat kat lai chu le a sakuh hmul zum lai tak mai a. A mawng bawr a va chhun zauh mai an tum leh chu a tum aiin a chhun hniam hret kan ti dawn nge? A chhun fuh tawk lo nge chhun fuh lutuk zawk ni? Lal Ava lo kun zual deuh tak mai nen Lal Ava samthingah tak mai chuan a va chhun ta zawk mai alawm le. Lal Ava phu nasa lutuk la chu a u tawk sawh dur mai a, an meichhem a zuan kan zawk mai bawk si nen an na lutuk tih leh rang lutuk tak maia kap bawr han hup chat chu rual bawk si. Ropui za ta lutuk mah mah awi ka nu tih leh let tawp tawp khawp a nui a rual ta. Lal Ava kawk bawk engmah hi a sawi chhuak thei lo a han ang zuau zuau thin nang a, a sawi chhuak thei tlawt thlawt lo, a nui hnang lo chauh mai a ni. Chawngliana lah an lo nui nasa leh em em khawp a. A fuh a fuh chiang lutuk a thlawk dawr mai, ka u a thlawk thei tih pa a nui chiam chiam chung hian lungpui chungah te an tlan lawn vel nen Lal Ava pawh a sen tul chunga keh huiin in va han mawl dun mai mai tak e aw, ka zinpui tawh miah lo ang cheu a han ti hmuk hmuk te chuan an nuihza kai chhuak zual tulh tulh mai bawk. Chutah ropui chu han melhin Ropui, hmanna tur van viau mai ila, ka la roh ve teh mai nia aw. I hawlh chhuiat vaih zawngin a pawi khawp ang a la ti zui nen, Awi u au tiin a nui leh chiam chiam a, i inhmu ve lo va nih kha. Khawi maw, a na viau em ka lo en chhin tiin Ropui nuihza zualpui reh deuh tawh. La ri ar ar chung siin Lal Avan pan zet zawng, Lal Avan a ngai lo, a ngai hauh lo, I en dawn lo, i en hauh lo ang tih leh tawlh hur hur an rual mai zawng e. Changliana khek hian a khek tak meuh meuh tawh a ni. Chu hmunah chuan pathum te chauh mahni selang an hlimna tawk chu an va han hmu ve tak em. Sakuh sa thau mawm hmak mai nena zanrian han bar chu mi pathum lek tan chuan a sa tam tham bawk a. Ei sen ni mawlh hek lo le, ropui ber pawh chu a puar lutuk a, awm ngaihna hre meuh lo a ni. Zan lamah a sa a nei bang ang ang te han rep zuiin a far ve tlak tlak mai a, hetianga hun hman reng hi lo nuam zawk a nih hi. I hmanhmawh lo law law ang u tiin ropui lahin nuam a ti em em mai bawk. A ni thum ni an kai meuh chuan Hmawngkawn khua pawh Chawngliana te ho chuan an hnaih ta viau mai a. A nihna takah chuan khaw inhlat tak zawng an ni lo chiang a. Mahse, kawng chin inti hre em em Lal Ava hmahruaiin kawng a bopui miau mai a, awl aite thlen mai theih tur kha kawng chin hre bera inngaiin a bo kualpui chiam mai a ni. A chhuan lama chawngah hian ram chin hi a bel hrim hrim a ngai a, a bel theihna turin a kual zawngin ka hruai ngat ngat cheu a ni, a ti deuh tlat mai a. Kawng ka bo va ni, a ti duh bik thak lo. Sawi tak angin a ni thum ni chawhnuherah zawng Hmawngkawn khawthlir tlang an mawi fel thei ta vang mai a. Khua an han ral thlir chu ropui pawn a dik e, saw ngei saw ka pu te khua chu a ni, tiin a nui ta var var a. Chutah Lalava chuan tikha chuan a hnuk hnai lam leh a kual zawnga kal dan inthiam tawh turah ka ngai e, a hah zawng ka hah phah khawp mai a han ti leh chu a nui duh miah loh mai leh nghal a. Ropui zawk chuan han tlawh kherin Ka tlawh zawt nang che a han ti leh si chu min tlawh fel vek tawh kha maw tiin Lalava pawh a nui vei ta huk huk a. Vaibel te han pak talh talh in vaibel ek an khawng thla fel a, khawchhung dai lut turin chet an la zui ta thuai a. Umm kha zawng kha zanin atan chuan i duh tawk leh phawt mai ang aw.